ANNI nge KEINI Vanlalhmangaihsanga Aizol kulikon damdoi ina rilrulam enkol ngai ti zinga chuan karni lai me ka omna ni ta ka khumbul mai mu ve kimanen po kanin kom ngai to nge mai he muna minda tu te hi a kan ti a kan thil shat ang hi sha se kan mu ang hi mu ve in kan ni na ang hi ANNI na ni ve sela chuan minda bi kher lawang ma se midang ang kan ni lawa midang khosak dana kan khosak miaw lo wangin ANNI tan chuan he muna da tur hi kan ni ve tlat buk si ni pathiani tlai ni a kimanen chuan kan ti a he muna kan dan te chu kan sei chuak thar li a thu ho te soin damdoin kan chwa san huna po in tlo zel kan to mani chotia kan ti mul lai chuan kima chuan thu tak mel tak hian min ena sangpui zu in na satawanga he muna lut anga ibula kein soi chin kha thudi kania ma se kha ba kha al omasin atia ke chuan makti mel tak chung chuan ani mo ti chawin ka changa ka chong ka ma ero zo na tam tak ka nei thung sangpui a harve emalom kani na ka thop lai khan mi zong min poma kani na dik tak ka sei no ero thil kha har sajwal emani ati muang ban chara athil sei omzia chu ka sha thiam lo hle a engthil berge ki machwana ton ti chu ka sha cha kani hanzo mei chu ka she deu wangin achun zom hun chu ka nga ka kathil sha chak tak chu heti hian a han sei chun zom ta a pathian hian mi pa ale mi chha mishing hi min siama kepo mi pa chu kani ma se nupui kaneya fa pani kanei nuale tun thleng hian me chheit ne hi kala nei ngai lo me chha ai chuan mi pa in kamitan la zoka chu thil dik ani lo ti ka sha ka thei to pin ka dik lo na chu thup ka tuma mani in sitle in pom lo tak chungin ka ni lo na zok chuan ka khosa chin me chetel levin ka tleya ma se ka ni na thup nan nupui ka nei nga ya fate hial po ka nei ve to o awahan har chin tak em kanupui chuan a shathwaya amamo ka pek lo wangin a uire chin ti po ka sha ma se ka dem lawa poipo ka ti em lo ani na taka chuan kanupui kha ka hmangai thei tlat lo ni ka tum viau po in ka thei lo ni kan ngoi dun wanga soive tur ka shalo kher mai ka ton velo thilani wangin engti angchia har sange ni angti chu shathiam lo ma ila a mela chuan a har tak zet ti chu alang chiang hle si ami tui far zo chu ka mu lo turin le lama hoi thwaya tukvera chuan da ka ma se pon lama mi che vele ro a mu ka ring lo inu puinen chuan in than ta em ni fa ingzan nge in nei man ti in a soile po ngak man to lo chuan ka lo zot thwaya kanupui chuan a ru ka akop thin tlangwala uma ka fati pani ero kompui thung atira chuan KEINI levin ani kha andema thuchiang an shat noi ro chuan mak thlirin min thira mindem ta vek zo kani kadem omve bok emani mi pa ka in sok ti an shat male shan nuwa kha chuan ka khovel chu ain thlak lukani bermai min endana danglama tuma in anzinga telve tlaka minruat lo ni berin kasha ANNI kha kadem haulo kema ange po hian kani ne kapom theingai silawa ma se shom ti takadam chunga mi sha chwa lau reng anun ai chuan azia de uzo ma se khati lai kha chuan tunang hian mi pa tuma kala kop ngai haulo thung kanupui bula khan kani na chiang taka ka soi wangin an shave mai chaw ni in kasha toy an ti ang he kani in ke in shalo ka pian phunga mi patam tak ain ka pa zo ka me chhia hian min hip lawa toy an ti mai te hi ka ngai na zok tlatani mi in min sha tang nu khan kan hin ang chuan kalanga ka ngai na zong de po ka kopta kanun dan cho dik ka tilo fo chin ka taksa du chu karil ro hian apom ve theilawani kanun chu siam ka tumna sa chin khop mai ma se ka vuya ma ni kein hwa chu thil chu rem changa mangin du du tinan hun ka mang zela
he hmuna da ngai hial khopin ko mani ber hi kan pia deu ve pakhat chuan kan ti ron ti top ta adan pa ngai midang abele mol to a abia ke ro kan hu pui ve ngai lo thung muai lo tan chuan hlom lamakal theini ma se ngaya kan nei to a hetianga lai po hian kan biak chuan chatakin min changa ami biak te kalkian no a anin biak dan chungchang kan zo poin chatakin min chang mai chin tun tuma ero chuan chumdang aya athomarina wangin thil engamota ka thlengti kan sia da wangani abula kan bakal nai chuan min lo mela abula ve kan mu ve theilo chu lung oi lo mel takhian alo bemol mola nang chuani khor chang chawin minon to a ke chumi zong in mi a min ti loi khopin ka ngai sak chia he mona ka lu thleng po hian kalangai to azui em che khoi theilo che maila ka mangai chia ibula ko chuan ka hlim em chin mi min ngai dan tur ka ngai to ngai heklo ma se in mi te zinga mi ngei inei chu thasi i mishing thian mai kani ti lowin sha in min mangai ve theidon lawani ti lo sheila chuan hetiang em hian kalau a lo tur ti in atop lama phe chuan a o chu ari chuak mang to lo zo kani abial no chu mishing ani lawa mu theilo le khoi theini heklo a soidan chuan a mi che mu to a chuan ala mel thaberani ome kan khovela hian an chenga mishing te anga khosave anni kan chiana hian a mu thei big me dan chu thilmak ania atongani shat po me theidan phei chu kan shat phak ngai lo turani kan chiana chuan a mangaya ani ro chuan a mangai ve theilawani ama mangai ve ngai lo tur a mangai kha an na chikhatani a mi point mi a angin an ngai rengani ama me ni lovin keini po hi mi a mai kan ni si a chumi zan chuan kan chian pa chu amu hil har hle nin ka sia omjemu mal nei lovin amel ngai mel renga achang le ai ni rile hlap chin cho ai du lova tu ma in an betong zo heklo anna azwal ni angain damdoi chakzo kan pe a anu de wa chuan amu hil veta thochan ni jing ani a damdoi ke ei chatawanga kamutui chin ema wangin kajing thopo chu ama ai chuan ka har wang hle to a jing lama doctorin damlo endik pa in anna na chungchanga akom kwal hloma ke po chu chumi jing chuan doctor mutur chuan min ko telve a doctor pindana ka walu chuan borwa ka jang hle a ka hrisel na po achani a sha in po takin kan ti a ke fang khwa mai ni kha tia min zo chuan ni e ti in ke fang khwa ka ni thule kan veng omna te chu ka soi tel ngala a zo na min zo ang chu chata ka changin ke poin eng mo chu ka zot ve boka ka zo na pakhat chu doctor chuan heti hian min changa ithil ton ang chu ka ton ani velo wangin ka soi pha ka ni lova ma se an soi anga hla omle chiang lo ini na chu ka mo ve lem lo i soi ang khan i mu that lo wang ne thil ei mu mal lo wang kha ani bokang i lo lu tir khan i tong vai na sa a tu na chuani chato e i chuak thei to do na damdoi ei chunjom tur hi uluk takin i lo ei chunjom don nya in mu to lo sham kan tum don nya ati a ke po chon chutia ka chian lo na a mu dan ka zo a mu lo thu saita ka chuan ka ngai dan chu nui var chung chuan heti hian ka tia kapu he mona minda tu te hi an chiang lo zo kani eri rubuai na ka nei lawa ka ngai tuana po afim em reng tho ka thil toni na zirngang lawani ka thil mule asiat angkha mu in shevelo se chuan amin ti big lo tur ma se an mu ve miao boxi lawa kat me yangai ni ka han ti chuan kan nui du na doctor po chuan she thiam phachia lo ti chu a mela chuan ka mu hrisel lo na ka nei lawa chian lo na dang ke ma an mu miao lo wang chuan min chhuat tir chu angai to reng ani kan khwa ho chu ka chak to hle a ka chung te le ka chian te po ka ngai to ngei mai ompui tu nei kha ka du lawa ka tha ka ti tlata wang khan ompui tu nei lovin kom khani a phone la ka lo keng lu der mai si lo kar thum na chuan ka chuak thei don ta ka na man te chu ke man ka boy pui fela ho to tura phor taka ka chet ve lai chuan ki ma chuan alo hu phur ngei mai hun rei lo te chung chawa in sia ni ma ila kanin po a kanin nel mc ka tel lawa chu a hu phur ve hle ani
aizola oman ni wangin an omna veng te chu ama a min shil to wangin aizol ka local masak bera ka to nge tur thu ka intiam le nu chuan chu dam doina tang chuan ka pen chuak ta ni ke ma me ka ni wangin ka bungra chu bor takin ka chwa puya ke lirin kan khosuma chwa na lamju ka panta a kami to piang me chuan min thlek na sa thei nge mai kamut bu ka pu a ka thom no dana ka khaya ka dam doi le mo tul zwal dana ka akbok dam doi ina kalu ma thakhat zet khachu ka inmet fai to lo bok nen inmet fai lo bok chuan ka chwa san le khani bok si a intibo thei mel te ka pu to po ni ma na mani khwa po mel chapol ni lo nen mi khwa chuan mel chhia ta zwal ta riawin ka sha thei kan kho sumu counter ka thlen chuan kan khwa mi te po ho ve tur an lo ve nuala kan khwa a kalar tak ema wang khan min shelo tur ka ngai te poin min lo shevek to alo ni kan kholam pan chuan kan ho ve ta kong tluan me chuan ka chanchin ka chui le ta ka thil boi pui lai chu bansan ka tum lo kher mai kan kho thlen do na chuan tukvera ka dak chua ka bungzar lian tak maya ka thil thir na siam po tu main an lo la khoi chelo ti a mu thei ka hodon thu chu ka chhun te ka shil lok lem lo wangin rin lo taka ka melan mu chu an hlim hle mai kanu phei chuan ka that chhuale mei thei alo ring to lo nge chutia pa ngai taka ka ho min mu chuan an nuk te ula ka pa puin thutama sei lo na a alom ti chu a mela ka mu thei ni ka thian te an lo lut nak naka min betam lo ma se min mangai ni ti chu ka she thei chen om nu chen khat lo lut kha chuan min la ti ru deuh ni in ka sha ni e chune zan sei lovin ka wak chwa ka chemle silai ne na jing lamdar thuma an chen amangoi ranga min mutu nuka pi phei kha chuan min la bengam chuang lo kanun dan kha amu mal lo chin ti chu shamaila kha aya ngai poi mo jok ka nei awang khan mi min soina ka ngai thalawa ka chung te phei chuan khatia kom tak nu kha chuan ngaya min nei to ni thakhat don te in lama ka holawa ka wa ho poin ka mu mal thei meu lo mun sang sanga ka khosakwala kan kholui dung le ram khachu afang chuak jing ngei mai ka thil ti chin ka soi chu an oilova ka thil boi pui le ke chu fiam thu tho nan min mang chin ram wak puin ram hnoi pilrila min mu changa oma dai naya ka omni len chang la atam silai le chem ka tho chwa pui wangin midang tiral ti zongin khosalo ma ela annun katinuam lo ni che kangchu minzil ta zeu zeu mei ina to tura min shwai ho po in ka chuak ru fo chin zol ka nei an ringa ke ma hian danglam an zongani min hu danglam an tumlu to ka wanga min ton be te chuan kanuya za zwal sawa an ma ni run lui ni pa a ze em ma kanui changa tam chin ani tan la khatyang ngot po kha adanglam em to boxia ato pa chuan ril rulam en kol ngai kaloni vetani andu angeya en kol na ka don nu chuan katak salam poin athat pha hle a kan khwa akalet nuwa po anrin hlel tur angin ka khosa zui du ri lo ma se karil ru hetiang aloni tak tan na chere mual lama hlir chuan om thung ka chung ti ka khongai wangin rama kal ka soingai lova kan silai po a omna chin ka sheto heklo thil tam tak ka ngai to chang chuan nep kein ti a ka shat angle mu ang sha hi ombe sela chuan an thi pui thak ngam hialin ka ring chin khovel hi atlat te wanga kalve sham le nuam ve mai ni ka ngai to chwa chang chuan ka alui ngam lo hi ka indem zwal chin zan khat chu ko le phe un una khopui ri dur bok ro amalian tak tak ron tla a power supply omlo zui ngala kale khabu chiar lai chu da in ka phone chu ka han ena ka thian kom ngai tak zuya message lo oma ka han chiar chuan cherep mual khuthli ro ti ngo thi alo ni a ro asura wangin khwa chu alang thui lo hle mai boxi tukvera tanga ka mu phak chu uluk takin ka thira ro anwaya chuan meide set phede hle phlep hi ka mu a ro asura wanga khwa athian lawa wangi ro chuan chu mei eng chu alang chiang lo thung chu mei eng chu ka thliranga zoin kwari ke fang kwari lama chuan ain son zela atopa chuan kwari chunga lon liamin mu thei ani talo
ka thil thlir lai chu aliam meu chuan ruwa po han ve ngal mai boka ka thohwaya ka chiang lo le tan don ta ti in manisha tok tur lekin ka phuna kanuya zani muturin ka insiama ka mut theiro ka ring cha lo thung ka chung te an na ri klar tlar nu po chuan cherep muale kwari lama chuan kala umrenga jing exer la thom arik tak tak nuwa chuan ka ching ve theita zan lama ka mut thalo awangin tho ka hai chiang ngei mai ka chung te chuan tui taka ka mo min mo chuan an loma min kai har du lo ni ka tho me chuan dar som pakhat lo pel dei to mai ka chung te tuma ina an lo lova min ngai tua lo deuh to nin ka ngai ka mai ka phi zo a cho ka elai chuan zuya chungoi ringin ron luta thil min zo du anei ka ringani tin ama hian min lo pan hi ama zan khan ka ring sa to bok min ena zo na lirin a mel chu a khatani sangpui ni zan chau khani lo idam doin omlai po khan zanthum chu ka muto atia fia tumin mai lo la ve tu em ka ti chuan chutianga fia ala tum lo thule keima angmaya om ve lo awanga rin thu te chu asoi kai ta a ani chuan ka thil mu chungchang kha shilta chela yoyengem ka ti a oi ha oi lo dan ka sha thiam lo le han soila ati ta ka chuan kim chang lo takin ka thil ton chhodan chu heti hian ka shilta a kumin kumtir lama khan zan kha chu kaleng ho chuan pumoi te in bul kora son thil rek rek ka sha a uyani ringa kalpel mai ka tumlai chuan tongri ang deuh hi ka sha a mi an che swal palemoti in thom omna lam chu ka phone ti engin ka han ena chota ka thil mu chu mishing ayate mishing ang deuh zong ang deuh mai dum thil thel hi ni a mel ka mu chuan ka phuchiang khersin ani po kha min mu khan achi son mi alawa reido kanin nu chuan har chuak ta thut ang me hian koratanga zuang chuakin kanveng than mualama khwana tlan ti ila asotani jok mai thei aliam thatawung vungani kha thil khan ka ngai ti chalawa kar khatvel chu kamuta tui theilo borwa ka zia nu a inkom thanga pizui ruang kan tle war pui zan khan ke ek chuak chu kan ina inthiar turin ka hozo ka kain thiar zo ka lo le khan puzirati in hnuaya chuan ka munon le ta a tharau le thil hlom takani karin tak lo wangin enchian ka tuma thlan mualama boka tlan thlale a ka zela wangin cherep mualama akaya zan thilani wangin ka muzui talawani thakhat vela liam le nu chuan kai zoluya chakai kan chita kan holam chuan kha thil ang chia kha pahni ka mu a kongan kan man chia thung ka kalpui te ro chuan an mu velo wangin ka muswal nia an ngaya an uksak ve te chiam lo khami nu khan kha thil kha sha chian nge tha in ka sha a eng thil chi ange ni a khwa hian zanlama engvanga kal nge aniang ti te ngai to in khoyange an khosakang ti te chu ka ngai to a fiang nge chain ka shata a chuta tang chuan zanlama khwa ka fangkwala ka mu na mun te pok en kwali a ka vil uluk zwal khop mai cherep muale puzirate in kha atlo le ringin tleiwarin ka chang fowa kha wang kha lom nuka pin milong hua tun thlenge min hlau tak em ni ka han ti chuan anuya ka thil soilai chu angai thaluk nge mai ke puin chiang takin ka soya amalama ka thu soi oi ngai lo tin hne na soinen chuan adang lam deu engchen chiangi an chan chin chui shat ati khawa shat ka nei tam lo thole kan khorama ka mu theina tura karina chuan ka chan chhuwa vek to thu te kan khoram pela an kalna kong ka mu thu te le chuna po mun chen khata chuan ka mu a mishing zinga biak an nei karin dan zong zong te chu ka shil fai ta veka chere mualam chungoi rengin kan thlir dun wanga reitok ta kan ngoi nu chuan kan sha chian ngei chu angai ni chu atia ma se chu thil har sa ve tak tur ani nge yang le ka dinhmun asia a ka chung te ril roti ha thei ka ni lodan le amali a chung te thleng po a an tor theidan tur po asia ma se chu thil chu sha chiana cha ka mo chiana cha ka ni chu mini chuan ni lengin kanin koma thei to ba film khura ro mana kan siam nu chuan min ho san ta ni
zana chuan ama zan ang bokin ro asur le a to min shil ngai levin ama zana ka thil mu na lam bok chu uluk takin ka thira chumi zana po chuan ama zana mi ang tho ka mu a zuya po khan amu vele nge yang ina tanga hla ani lo wangin tuma chulaya chuan anri arin omlova midang ani thein ka shelawani eng chu ka thlirenga ka thlir liam le ta atuk tlaya chuan zuya chuan an ina chu ei tur le riak ngal turin minon soma ka chungte kan dil nial no chuan an phalve shama an in kan thlen chuan man mo takin cho kan eya nularim tur angin kan chuak ngala ro asur le mange ya kan tumna man kan tumawangin kan man mo dun nge mai ama eng kan mu na mun nia kan sia chu film khur takin kan pana langlo thei ber turin thingzara chuan kan chua kan rin lok angin chumi zan chuan ro asur lova ngai that lo na tur khopin thompo are thei hial mai ngoi renga dar kar khat vel kan chut no chuan kan chut na hnuai nim chu aron risat sata tha chu eng deuh riai ma se eng ma chu alang chiang theilo ama a kami mu chin pathum lai me chu chiang lo takin kan mu theya an bula chuan rulian tak me kan mu bok khatianga rulian kha tv le internet lama po kalam hungai lo bong chalian tak po ol samtein adol mei thein karing kan mi mu te chuan kan chutna pi a khiang lian tak bula lei chu an haya chongmak takin anin bele thin bok an thil soi kan chathiam velawa kan tan chuan thilmak mungai lo hlirani dariat vela chuan rule chu achetwal twala chung ho chu rule hnunga chuan an thu fara an ke chuan leipo an rap phalo zoi muang in rule chu kwari lama chuan atling pheya an hladeu hnu chuan ama zana eng kan mu angkha an bula chuan kan mu a kwari chung muala chuan an liam le ta ani an liam fel nu chuan zoi muang in kan chutna tang chuan kan chuka an chet na lai vel chu uluk tak enin thil dang lam deuh mu tumin kan han zonga rule chung chang le khami te thil ti kha kan mu dan ani ba ka khami te kha kan shachiang du bok an lei hai na lai chu alo vung sura uluk takale kan han hai ve nu chuan dar thalang ang deuh lungmum pilpel kutum tiat vel hi kan mu a angai na kan shelo dun kher mai uluk devin angai a chuan kan da a man mo takin in lama chuan kan ho san ta ni atu ka chuan ina ka ho a ramlama ka chwa ve ngam ri lo wangin zuya chu kwari chungmuala an liam na vel en fe in a chuak thunga an chan chin chu kalongai chang renga chumi zan chuan minon tlo talo zinga ma takalo phein amania athil en fia chan chin chu min shilve ta khatia zuya kalta kha kwari chungmuala chuan ate kwal na sahle a nu mathar le hlui deuh mo tur zongin amit polen na sange mai ma se athil zon chu omlo zon ang mia mai ni nileng ina wa kwala abeidon viau to nu chuan ho mai atuma ho pa thingtwai putur asata athing sa lai chu thanglama tluturin asat reka arin lo devin chaklama atlua athing sa tluk chu azar te hloya put ahan tum lai chuan chaklama chuan thildum phezwaya hua amu chiang man lo ma se ama zana cherep mola amu angkha ani ti sha in man mo takin chaklama chuan a chhove ta ngala chu thil chu a phathei lova akal na chinero amu thei zel thung chaktaka po in a phathei lo rul chom le rualung ramte mual pheng rama te tlan zelin troi ngo aluta khwaina thim nana wangin mual phenga aleta mual phenga kan chianten motorin kan khotlengin anon thla ta ni zuya chu aphur hle a zon chwa a man chwa dan mol chu angai to na sani an nu chui zui theidan tur mol chu kan ngai to a kan ngai to na sat po le angai na kan shelo mai si chumini chuan cherep mwala buk chuan kanin zui chwa ka nu ma chu uluk takin kan ena reife kan en nu chuan lungchunga rong pol om hi ka mu a ka han en ngiala angai na ka shelo nge mai kathang dewa zuya zukal chuan lung pakha thiron lekwa wa in chulunga rong pol kai chumin mu'a chutiang zonga rong pol hanzon ta ka chuan
zan lama an liam na nia kan shat lama lung chunga chuan rong pol chu alo kai zel alo ni kwari thlenga kan chui po in eng kal liam na lama chuan rong pol chu lung then khata chuan alo kai zela chui zui ngal mei chak ma ila in lama ho phot chu kan rota chunjom dan tur tha kan shat ang chu soidunin kan ho ta ni atu ka chuan zui chuan kwari chunga min nga to thu chu phone in minon chila ka chung te chu ina an ve wangin chuan lam sia medan tur ka shelo nge mai kamamo tur nia ka shat ang chu iptea ka thuna lak mai thei turin aruk thei ang berin ka da cha a then oma kanu akal lo khlan chuan anon le tur chuan ka chuak ta ani mi mu lo thei ang ber turin veng mong lama zel ka kala har salutuk lo chuan zuya chu ka vapo ta a zuya chuan min lo nga chungin kan thil chui chu lavak lo alo chui to a chulama chuan man mo takin kan kal ta ngala kongpa ngai kal kan ni lo wang le thil chui kan ni wang chuan kan kal sot lo hle a leilam ngot bia kan kalawang chuan kan hoi chwa meu chuan khwa po alo thim lek lek to mai kan chung ten min zong don ti kan shat lo ka wangin phone kan tinungam lawa kan omnalai kan shat do awangin reilo te kan han ena kan ti thile ngala troi zo le mai te in kara kan lo omreng to alo ni chui zel turin khwa in min thim nan ta ka wangin zoya puan in the thei ten ken chu kan phora achunga omin kan ei tur ken te kan eya chumi nu chuan zan kan riak ta a atuk zinga savasha moi tak tak main min kai tho chu karil role taksa chu har song song thein ka sha khwa a en fel chuan kanin siama kan nangai bok chu kan thok chhun zom le ta a achang chuan luidung zo in kan kala achang in tlang chhip lama khoi nge kan thlen don kan shelawa chu nu chu kan chui mop mop mai ni rei tak kan kal nuwa po kan chhuwa na nga ya chhuwa chang kan nga a motor kong kana kan kal chang po a ni atlak don meu chuan lui kwang lian ve tak kama kan chhuwa ka lui luang ri le savasham thom lo chu sha tur thom dang reng reng lo chu hmuna chuan zan ria kan tuma chulaya chuan midang nu ma mu tur lo hle lui konga tuilianin no la che zinga no pang phe khok lui to tak pakhat kan mu chu ani mei ome ni zung chu thingkara te chuan amoi emin ain kho lu ta luidung chin rang te po luidanga chuan man phak mei lo tok vela an nak nak boka chu hmuna engkim mai chuan min ti hadam song songa luidung khok rum khopa aw te chu anuam nge mai zana chuan thla ron chuaka kan omna luidung chu moi emin ron chun eng rui theya chu zan bo ruaka thla eng hnuaya chuan khovel hi achol chup ni main ka sha leishik shamri le thil nung dang shamrikara thlifim tho heu chuan khovel danga min chem chuak thei hialin ka sha lung ngengin kan thuon diaya kan chau dewo wangin zuya phei chu abule zau chin kan omnalai shat tuma phone kan hanti nun chuan signal a omlova kan nu chuina hmuna kanom ti chau chu kan siani sangpui engtiare nge kan la kalirin luidung engrui mei thir dau pa chuan hantia ka shelole kan kong hi chuan top na ala nei ve mang ka hantia chu thu chu karil ru tak tak a soi kani kan nu chuina kong top kan thlen ma po in kan sing nun kong atop theiti ka sha a kan thil chui lai hi atop thlenga chuin atop na chin chu kan thleng theiti po ka sha ni mutorin kan puan in lam kan pana chumi zan chuan kan mutui hle ani ang kan har meu chuan ni lo chuak to a kan ei tur po kan eya kan hangai buk kan chan le ta kan ri ana changa hlavak lawa kan kal le chuan kan nu chui lai chu kham cheng che taka alon ta khamalon vedan tur chu kan shelo ngei mai kham hnuaya chuan kan che chunjom dan tur kan soiduna ti ngai na dang kan sha don lawa wangin khamalon ve mai chu kan rotta a khama han lon chu von tur le dum tur awanga singnun omzia min shil chiang ngei mai singnu na chuan ra swal pal le tluk changa oma kan thole mai chin ma se kha ma ero kha chuan lung pakhat rap swal ni ila
khalung rap non tur kha kan to lawang ra swala thiang lawa chuan lam siam thei kan ni hek lo pum pela lawa lon chwa kha kan dam kha chwa na chu ni me kha ma kan lon lai kha chuan kan hu chui lai ai ma in dam chwa kan tum na kha alian jok mei theye ma se kan ma ba ka hlen chwa tur ne ya kan in shat na chuan kha ma lon ngam khopin min siama kan be sei thil chu kham chung maya po alo theiti kan rin tlat wangani kan thane izong zong chu azo ta emoti tur khopa chawa kan nu po chuan kan la lon chuak thei mai si lo than tui te chuan khomhu ti fia lo khopin min bual hu nep nup to a che chwal pal hlauna nen thakhur zoi zoi chungin chunglama chuan arem dan danin kan chho zela choma zet kan lon nu chuan kham chung zol chu kan chuang chuak ta hlol mai kan chaw lu tuk chu in betur po kan lawa leya chuan kan bok thla thlop pani ber mai han che chwale mai kan ro tang ti kha kan hlau dun ve ve ni in ka sha kan chaw lu tuk awang chuan kan lom hil sek ni turani kan harle me chuan nawrwal chu chum hun vel chu alo ni der to mai kan in ti hara lung chunga rong pol omna lam zel chu kan pan le ta ngo chunga kan in chui lu zela anu de wa chuan kong chum de po kan kal le zo chin luya tang khan chho zong in kan lakal zela kan omna mun chu sang de to a ka sha da wang le kan omna mun chu sha the ke in rin to wangin ka phone atanga ka han en chuan kan chak lo ka chuan Mizoram University football ground ti chu alo lang kul mai kan hu chui chuan khodanga tlo le nge ringin kan chui chho ta zela in lian tak bula te chuan kwal takin akala kong puya kal lovin ram hnuai lama akal de zel bok mishing kan hmu chuan kan biru a an hmu lo turin film khur takin kan che zela khwa in min thim nan ta ka wangin in lian tak pakhat mishing thom sha tur omlo na bula chuan ria chu kan tum le ta a chhun lama kan chaw em awang chuan kan mu hil zui te deuh ngal mai zan rei lam deuh to a hian kan bul hnaya mishing tong thom kan sia a min hmu mei kan hlo wangin in sa seng nge kan omna ngai om chu himzo kang ti vel chu zoite ten kan sei du na chutia kanin ron mek lai chuan kan ria na bul ina pindan pakhat atang chuan mi pahni aronin zui chhuaka ngoi renga kan thlir lai chuan cherep mola kan thil mu nge me khan aron zui boka ama zan ang boka thla a ena wangin an kalna lam chu kan mu theya aruk thei ang berin kan mut na chu kal sanin kan zui ta ani thui fe kan zui ruk nu chuan ngo chung an lu ta kan zui zela ngo tang chuan in lian tak me chu kan va po lia chu in chu chung lam sang tak thlengin thir khau takin an hung chuak veka a hung na kong khar an hon lai chuan apya me tang chuan kan thlir reng to a kan thil mu po kha alo la tel ve zel bok kong khar chu an kal lo wangin hung chunga chuan kan zui lu ta pindan chunga ero kan lu thei ta lo an mani en thak na tur tuk ver kan zon chiam po in kan hmulawa an kong ka in khar nget lo tang chuan a chung lam chu tle ma alan thei wangin chuta tang chuan min hmu hlau takin kan bi ta a chung lam kan han hmu chu kan phu chiang kher mai ram samak pui mai chu bom shanga an lo khung khoma chung ram sa te chu kan voi khat hmu na anni rulian em me po bom lian tak pakhata hian alawin kwal rui bok anin bia a chungram samak pui chu ko kwalin engtin emo hian anti hloma kan omna lam anon nei deuh chuan an tong chu fia vak lovin kan che theita pakhat jok chuan GMO genetically modified organism hi ruwa mandan angin kan la kalpui lo tin tuna kan thil en china zong hi kan ti bole watangai professor zirale kan pani ba khian khovela he thil hi atheng theini ti kan sheturani lo atia antong chu azoi tiala anaconda anti te chimpanzee anti vel bak chu an thu soi kan shep phatalo chu pindan chunga thil thleng le thil omte chu mo chian du in kan sha chiang chak ngei mai kan mi en thak te chu kan rin aya ma a an lo chwa awangin man mo takin in hung na kong khar pan chuan kan tlana azuya chuan kong khar pela
ke chuan thir in kham lian tak kapala ka tluti bak engma sha chhunzom kanei talo ka harle me chuan kabula kanu alo oma midangan omve ni ti po ka sha ka han hoi kwal chuan damdoi in ani ti ka sha a khoi damdoi in nge ti ro ka shamei thailo thung kanu chuan ka har chhuale awanga lom em min mitui tla chau chungin min lo thira ka pa ero ka mu velo kanu chuan aizol veng pakhata nom paina to tenemo min mu thule mithi emo min ti awanga midangan pun nuwa min lak chwa chau thute min shila tunge kani an shat meilo wangin katha la in mun sang sanga an thondara kan kholamin an sha chuan ka chung te chu man mo takin aizolama an lo tlan thlanga lani ka che swalna lama kangal ru atyaka kanak ru pali lai mei chu atyak boka zuya chanchin reng ka shazui talawa kha zan kha zuya ka mu nun ber aloni ta ani ka chanchin ne ka omthin dan zong chu ka chung de chuan doctor shilin engemo ven thon thila ka har dewa an sha no chuan kulikon lama bok chuan min da le ta mania ka che zung theilo wangin kanu in min ompuya ama aka chian te ro mu tur an lo om to lo tlai khat chu kima aron lang hlola ka omda na mu chuan min khongai ngei mai kamun abola chuan a thu a anun in thlak chhodan te chu zoite te in min shila athu soi ko oilo emawang chuan aizola lasi an ommo katia ani chuan nui sang chung chuan man laya lasi te kha an hun milin an oma tunami te po kan hun milin an omalom thilmak deuh mei chumo sangpui lasi ka tona tang chha hian mei chha hi mei chha in ken le thei to sin atia athu sei chuan ka thu soi ang chain oi tu anei don lo ti ka sha a ma se kima mela hlimna ka mu thei awang chuan anun chu ein thlak ti ka sha ring hlel tak chungin kima hian dot asoi ka ring lawani